ai zol le lung lei lamte wai me member ho in o om khop mai sia ha chuan hei fil moi fil lua khat zo thampo member anam lo ania chapchar pu the ti hian kan hmang ve a amai ro chu tlem te ni maila ei mani to ka lim taka tan kan tum ve a kan zai thiam te ngai om khop mai thei ni sang chon helama tam thei ang ber thiam hoi min lo man pui ve ula to adu om khop mai sia ha wai me member te kan khuwa har thina rual o anadu khop maya hei fil hi zawlu tuk ani lawa fil lu khat zo thambo kan om lo chuan ya pathian zara kum sang ni som ni pasari lama te chapchar put kan la hmang le thei te ni chuan min han tharang te u chimlama wai me member te kan tlem chial e kan khuwa har thin zia min han hriat puilang atam thei ang bera thei chuan min lo man pui te han tum ta ilang zai thiam rol te nen chung tiang chuan dil ru te lo siam thram thram te u kan thian ti chu ni e namin che etin tu te kha tu na tala lun bo sei lo tu rin kan thian ti chu ani e Thế mình gặp cái đó nữa. Sweet.
KCP เชียงทุ่งใจรถสตูเดกันหล่อไหมตัวเราชัวน้ำอินเจเอ็นทีตูริน LW MGO MJP